ole chibai ule hei tun truma hianin WhatsApp pay chung chang kan ron soido na poisa in thon na ol sam mai rem chang box si ani a Google Pay te kan mang thina Google Pay po a thalu tu kani thil dang te po lo ni se beam te po lo ni se la a tha ani ma se WhatsApp Pay hi a that bik na chu WhatsApp mang kan tam sa wa ngani ole hei ka record na mun hi a fu vak lova thom beng cheng ar khuang ri ema uiba uri ema motor tlan ri mo polo mai theya kan lo haider mai don ania kan soi tur chu chiang tura ngai la thawana GPay Google Pay mangin mi paisa kan thon thina beam te internet banking mangte po in kan thon thina ni entirnan yono banking mangte po in katiang khanin kan thon thina amai ro chu GPay manga mi paisa thon tur chuanin GPay mang vek kha angai ta ni tin mi account na thon tur chuan GPay an man lo chuanin an account number te hriat lo ngai ta a bhim atangin emo internet banking atang po in ni sela mi account number kha va hriat angai ta ni chu wang chuanin a buai thak ve de hlaka WhatsApp ro chu that na chu WhatsApp hi kan mang tam ma India ra ma rengot po henin mi makta doi zali velin kan mangan ti ani chu wang chuanin WhatsApp Pay mina a lo set up kha chuanin a phone a lo set up kha chuan ol sam WhatsApp nei to tan chuanin WhatsApp Pay han ti le zeu hi thil har lo ani a chu wang chuanin WhatsApp Pay manga poisa in thon hi ala lar zel do na a ol sama wang hianin thil ti bel ngai tam to lo wang hianin ala lar zel don ni ina langa WhatsApp mang lo hi kan om lo lu kan smartphone ne ya chuanin chu wang chuanin I he WhatsApp Pay hi kan man tama poisa in thon zung zung na ta na kan man lar hi atul ni in ka sia chu wang chuanin he video po hi karon siamani tuna chuanin WhatsApp Pay kan phone na install dan karon soyanga ole dinglama achunglam dinglama dot pathuma kan metanga payments tia hen kan lut don ani ti chuanin add payment method tia hen kan kal don ta ni continue kan tianga kan bank kha kan thlang don ani account kan nei na bank kha Mizoram Rural Bank te po hi om to a hei a alang to a ma se heta hen account kan nei lo wangin hei hi chu ka mang lo wanga Canara Bank ka thlang ta a ti chuanin kan bank ka kan phone number da akha kan link na number akha I khata khanin SMS a in thon do na ni number dang dai mangina thei lo ani chu tuna WhatsApp Pay kan set up na phone a hianin emo mundanga emo ni se SMS kha verify na tur kha thlen ngai ta ni kan man na sim zok kha kan thlanga bank account na kan phone number om na sim card pani te kan nei chuan kan bank account na kan man zok sim card kha kan thlanga ti chuanin phone hianin WhatsApp Pay hianin ama in alo verify don ta ani ti chuanin bank account lo alo lang don ta ni kan thlanga ole ti khanin azo der WhatsApp Pay chu kan siam zo ta der mai ani avan ol sam ti ro u ti khanin send te payment paisa po kan thon ngal thei dan tu la dan kan tianga midang kha kan thon thei don ta ni ti chuanin bank account pani pathum te po kan lo nei theya chu wang chuan bank account pani pathum kan nei chuanin add payment method a kan kalanga kan bank account thana kha State Bank of India te po lo ni seti hianin kha kan bank account nei na ami kha kan thlang le mai don ani ti khanin mi paisa kan thon don khan emo kan don khan kan don na tur emo kan thon na tur emo bank account kan du ber kha kan thlang ve le chong the ni WhatsApp Pay a hian kan lo set the ni ti chuanin mi paisa kan thon chin don ta ani mi paisa kan thonang ole hay kan nu number ani heta henin paisa ka thon chin don ani ka thon tam phalwak lowa chu wang chuanin tlem te ka thonang me che hi chuanin paisa hi an mang chak lu tu ka payment helai pin camera bula pin lema hen kan kalanga thil dang kan attach na ang thowa khan payment ta kan kalanga te chuan kan paisa thon tur za ta kha chengza antina na lo ni ta a te chuan note kha kan ziak don ani
man huaw lo tur ka tiang man huaw ka phal lo next chuanin send payment kha kan ti ta ni ti chuanin hei using a lo ti ta a heta hianin account pani bank account pani pathum te kha kan WhatsApp pay a khanin kan lo set kha chuanin kan du kha kan thlang thei don ta ni hei pakhat chau ka seta chu wang chuan thlan tur pakhat chau ka nei ani tuna chuanin state bank te lo set belila chu heta tang hianin kan thlang thei don ta ni ti chuan send payment kan tianga kan UPI pin a kha chutlunga enter UPI pin kan set a kha he UPI pin a hi UPI pin lo nei to kan om chuanin kan UPI pin lo siam to kha man tur ania ni china set up a khanin UPI pin la nei lo tan chuanin UPI pin hi set chop turin aron kal don ani chu ni china khan kan nei to wang set tur khanin a lo kal lo tlat maya lo la nei ve lo kan om chuan digit ruk tur ani a kha ni china mi a khanin kan set to chuan heta hen man tur ani ta ni te chuan UPI pin kha ka chuta a ole ti khanin processing a intia hei or completed kan nu kha cheng za ka thon ta der mai ani man huaw lo tur ka te ti khanin mi Google Pay manga GPay manga mi poisa kan thon kha chuanin screenshot e mo khatia wati kwal le kha angai ta ma sela WhatsApp Pay ani chuanin alang ngal mai ni ti hena sana ka thon po ngai lo a in thon khanin alang top mai ni engwanga thon nge kan ni deran barul na emo fi tur ti emo kha heta man huaw lo tur ti a hena lo lang kan chut kha lo lang mai don ta kan thon na chana kha automatic in an lo dong mai don ta chu wang chuan arem chang em mai ni he WhatsApp Pay a hi man theu tu mila ti chuanin thil poisa in thon na dang hi kan mamo claim tel jok don ani Google Pay te thil dang bim te internet banking te ka soi sel ani lova amai ro chu poisa in thon dan tu hrelo hi kan tam lu tuka chu wang chuanin WhatsApp hi chu kan man deuh vek si wangin le bank account te ATM card te kan nei deuh vek box si wangin setup bel zeu reilo te minute khat vel han ti bel zeu khanin poisa kan thon thei der mai don alo ni a chu wang chunin hei man kan man tam chuanin poisa in thon hi kan ol sam tel don ani amero chu WhatsApp Pay hi ala fam kin lo na chu poisa in thon na atan bak hian ala man thei ri lo a enge GPay Google Pay a chuan bill pek nan electric bill tui bill pek nan te alo man thei to ta internet banking te khatiang khan ma se WhatsApp Pay hi chu mi mal le mo khatiang khanin account atanga account na poisa in thon nan UPI payment ti nan chi khan ala man thei ni ti chuanin WhatsApp Pay mang vek ne na a thon theya WhatsApp Pay la set up lo ma ni phone la set up lo ne na khan a thon thei lo ani ti ha kan lo hredon nia chu fan son mi poisa thon kan du chuanin WhatsApp Pay lo set up ro i bank account number te i ATM card number te kha tul chon in ring la ti in khatiang khanin kan ti theya poisa ha kan wa thon mai the ni chu fan son hei hi man tu mila WhatsApp Pay hi tangkai taka man tu mila poisa in thon a ol sam don ani tangkai takin ilo mang ve don ania ole kan lo me